Aw le hei, keini Zofate tana mi hlu em em mai, mitin mai min nuih tir a min ti hlim thin tu Lalngaihsaka kum 44 chuan vawiin tlai dar thum leh min 45 khan chatuan ram a pan thu kan hre leh ta thut mai a. A pawi em em mai a, amah hi a mimal tak pawn ka ui em em a, a fiamthu te keimah ngei ngei pawhin ka lo ngaithla nasa thinin hlimna tam tak min pe thin a, tuna hetiang anga a thih thuin a min rawn deng leh ta thut mai hi a lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a rilru nat thlak hle in kan hria a, tichuan he a hun tawpah hian I amah ka ui em avang leh amah hi ka mi ngainat mi tak a lo nih thin avangin hetiang hianin kan rawn tar chhuak ve a ni a. Tunah a fiamthu tawi te in dah tel nghe nghe teh ang. Thil a lawk a, a nu khan min vaw dawn a maw ti, vawk a sawi loh mic ah hmang a, I ta lo chuan ka ti thei lo Thiam thiam atang khan a nu chu bih nui hu a zate a nu kha van chhe rei ru ka nen nui duh lo Burma mi kha rawn pui ve ni Mizo tawng kha pawl khat zir lai pawh kha lo zir ve thin ni kha kha an thiam chiang tawh khawp mai dawrah khan a chhungte khanin ih thil ei tur khan tir ni alu vel ni dawr nei pa khanin kha nang kha khuai in awm ve reng reng a an ti a i ti thiam chiang tawh khan saw saw kan in a ni kha kha in dawr a ni. Tunga in a awm reng reng an ti. Ka pi inah a awm. A thiam chiang em em. Kei chu kan ṭhenawm nula hi a hnute ka khawih tawh asin kha tia a ṭhian ten ka awi hlei lo em i khawih ka ring lo hrim hrim i khawih dan sawi rawh an ti a ni. Chuan ka khawih chiang em mai i saw an tunu tia a pawm der der lai chuan an tunu lawm ang deuh chuanin i Ka va kal a, i Bawihte hmel tha te dawt dawt tih pah khan a nute kha a tete kha bo daih ka va ti a, ka va hmu daih a ni. A tete bo daih ka va ti a ni. A hnuah khan ani khanin naute emaw ka lawm kha a lo ti a, helai khawi ka hre chang tawh hek lo. A hnuah an chhuak chiah mai chu Lal ngaihsak i aa thei lutuk. Thingtlang tlangval khan i an sual ve mai bik khawp a, Aizawl tang han a han zin ve ni. Kha thingtlang tlangval khaw a thian ho khan i intihbuai khan chak ve khawp mai. Thianpa, khawi khua nge ni? An ti. A Aizawl tang rawn kal ka nia, kei chu hei i hetah i inkhawmpui te rawn kal ka nia ka ti a. Chak deuh riau te nei em? A den mai mai chuan a sarawk sang tute khian kawm dawn an ni. A sawh chi rang te pawn a ti a. A zan leng haw kha a tlai leng haw tlangval panga ve khan lo bawr buai a ni tih buai khan lo tum a ni. A hlau si phakar mai mai. Ui in van chhe lo em in Korean tup. Nula in an star ngawt ang chu kha tia a ni lah khanin i kha ho khan a ti buai thin lo hi a i a dawi em ai tuai ni khan tia thui tawk kha a kal pel tawh hnuah khan thui tawk a kal pel tawh hnuah khanin khang ho hriat phak tawh lo khan a mal mal chuan ka khawi leh vek dawn mawn le.